le ngai thatu te chibai le vekule tun chuma chuan lal chapau tak mai le avanu chan chin ngai nom em mai zirtir na nei thabok chi kalau soi do na ngun de win in lo ngai thale theu don nia man lai hian fanan cha lal rama chuan lal ro pui le thil ti thei em mai chuan ro ajela chulal chuan anu pui ne na huninge mo chen anin ne nuwa chuan fanu du tak mai an nei ta a lal fanu alo pian chuan ni chuan an lal rama chuan mal sum na tin reng mai hi arun thlena chulal rama chuan kumthum zet mai khuwa a khen to hnu in lal fanu alo pian chuan ni chuan ruwa na satak mai hi arun sura chutia ruwa alo sur ta ka chuan khokheng awanga an thlai chin te trau chuak thei reng lo te po chu lo trau chuakin hrisel takin an ron du angal hlua maya chu mai po chu alani lawa thilai chuak tu te po chuan lal fanu alo pian chuan nia chuan rang ka chak khur tha em mai hi an lal ram chunga chuan an lai chuak bokani lal fanu chuan alo pian chua hlota tang chuan kong tin rengin an lal rama chuan van ne na aron thlena ni ti chu an lal ram chunga mipui te mai ba ka chuan feri te po in an lo sheve a lal fanu chu mal som bel turin an ron kala lal tu puang tu chuan ahma saberata na lal fanu chu mal som na ron hlan turin van ne na feri chu a han soma van ne na thlen tu angel chu aron kal chuaka lal fanu tereu te kong tin renga mui ngil turin ke hian mal ka som che ni ngil nei na le khungai na khat thinlung thiang hlim tak nei tu ni in hrisel takin lo chang lianang che ti in aron soya apani na tan mi fui phur tu feri chu lal fanu mal som na lan turin lal thu puang tu chuan a han som vele a mi te fui phur tu angel chu local chuak vele in lal fanu no chen te mutna bula chuan aron dinga lal fanu chaber ke hian kong tin renga midang te ti phur tur le fui phur tu ni turin mal ka som che ni chuan tuiluang ri te le savasham ri te isya da piangin la te ipua thin don ani ti in aron soi vele ta a chumi nuwa chuan feri dang pakhat chu local vele in ani po chuan lal fanu chu mal som na tin reng aron hlan vele ta a ato berna tan feri dang pakhat chu lal fanu mal som na hlan le turin lal thu puang tu chuan a han som vele ta a chu angel chu lal fanu tereu te bula chuan local vele in heti hian mala aron som vele ta a lal fanu mal som na ron thlen tu van ne na tin reng nen ilo piang chuak ani hi imita tanga mitui alo tlak ve chang po in imitui chu tui keblunga alo chang zel don ani ti in aron soi vele ta ni chu angelin lal fanu mal aron som dan chu lal du zong alo ni hau lo maya chu engang mal som na nge moni ngai le alo ti a chu angel chuan ifanu hne na mal som na kan hlan ani hi chu wangin lom takin ilo pom mai jok turani ti in lal chu achanga lal chuan ka fanu hian alo pian chua phata changin kan lal ram tan hian limna le mal som na tam tak arun thlena chu wang chuan amita changa mitui atla kemo atra emo po angai don reng hleinem isoyang chuan amitui chu lo tlata po ni te reng se ka fanu chuan rang ka chak le lunglu tam tak ane sa renga lom chu wangin tui keblung chu amamo don mia lawani ti in alo soi le a lal chana chuan chu angel chu ati thin urta a nang anglal intive le midang te chal de ching tak mai hi chuan an lal ram le mipui te ta na chiat na chau an thlen thin ani chapo na hi that na le fin na melma ani a thinlung thiang hlim tak pu chunga ifanu mal ka som sakna
ilo mu sita ilo di riama wang hian ichunga hian kalom lo hle mai ti in lal ne na chuan asoita a lal chuan ma se he imal somna hian za aphu in ishereng rengem ni ti in alo soi vele a chuta zet chuan chu angel thinrim na chu asau sang to hle a lal ne na chuan he thilpek hian za aphu nge ni ti chu nang hian finfia idu ti na ni mo ole chu idu dana ni chuan atha e ifanu hi kumsom paruk alotlin huna ram hnuaya abawanga chuti huna chuan amita changa mitui lo chuak tui keplunga lo chang chau chuan inena hian alo hruai thleng le theidon ani ti in lal hna chuan asoi le ta a chutia angelin asoi zo hnuwa chuan angel ho zong te chu lal ro rel na hmuna chang chuan ankal bo ta hlomani angel ho te ankal bo hnuwa chuan lal in chunga om ho zong te chu ril runwam lo ti hria tak mai hian an ngoi thap hloma ma se lal chapo le in vai vung tak mai ro chu aril ru ala so son du chuang lawa ke hian sipai huai sen le thatak tak enge mozat kaneya lum ka fanu hi ram hnuaya chuan lo bo ta po ni te reng se enga nge mo kan lungai du chuan ang ni ka sipai huai sen le fin tak ten an zong hule vat mai do na lum chu wangin lo chi ai chiam na chan tu ro lo ve kan lo te thar kan lum na hi I chon zum je lang u khai ti in mi te hna chuan asoi ta a chapo na wang chuan aril ru chu chete po in aso son du chuang reng lawani hun te local zelin lal fanu po chu alo thang lian ve zela angel ten mala an so mange chuan lal fanu chu angil nein midang te mangai na le hria thiam na nga tak mai hi ani a ni eng le rcn te a han thlir chang te chuan phurna le limna pe in an mani wang chuan lathu cham te aziak thina lui luang ri te le savasham ri moi tak mai te a hria chang te chuan lamoi tak mai te a phua chuak thin bokani lal fanu chuan sakor chung chuan nuamati in thiam po athiam hle renga chu ba ka ram hnuaya hanwa vel te le tlang sang tak a han lon vel te chu anwam ti zong tak mai hi ani boka ama chu lal fanungil nei le mangai nanga tak mi him thei tak mai ani boka wang chuan an lal ram chunga mitin te chuan an ngai na in an hlimpui em thin ani hun te local zelin lal fanu chuan kumsom paruk alo tling ve don ta a chu hria in lal chuan a fanu hna chuan ka fanu vo in ipian chama hian itan engthil nge ti sak tur che in mindu ti in a han zota lal fanu chuan thil dang te chiam ka du lo ve ka pa ram hnuaya ka kal min phal sakla chu atok mai ti in apa chu alo changa chu vele chuan anu chuan ram hnuaya kal chu arem lo thu ka soi to ni lom ni alo ti vata lal fanu chuan ma se kanu vo in bik te chu ka pian chamani lum chu wangin khongai takin min lo nya lo sha mai te ka thian te ne na hun man ho ve te ka cha ka ni ram hnuaya chuan thing le pangpar te sawa te le nungcha chitin reng te an oma an zinga chuan rilu thoveng le hadam taka hun man te ka chak malum ti in anu hna chuan a han soi vele a lalnu chuan engti kong po in soimala ram hnuaya kal kher chu karem ti sakdon chuang lo che ni alo ti tlata lal chuan kaltir mai te ingai tua via vani po in ama veng him tur chuan ka sipai te arwalin ka kaltir ve mai do na lum chuti chung po chuan ingai ala thalo chawani chuan keima po hi ka kal ve mayang engma lungai na tura lo ve ati a lalnu chuan ma che
voin hi akum som paruk na pian chamani ti nang hian I thengil ta emni alo ti vele a lal chuan nang po hian ka sipai te hi khovela sipai thaber anni ti I thengil ta emni zo ti in alo soi vele thunga lal fanu hena chuan ti te le ka fanu voin chu I pian cham ani boka chu wangin I du na mun ngeya chuan keiman ka kalpuyang che ati a lal nu in arem ti vak lo chung chuan lal fanu chu a hruai chuak lui ta thawani ti chuan lal fanu le lal chu ram hnuaya chuan an kal chuak dun ta a apian chamalom dan tura ta na adu thu cham ang nge ya ram hnuaya mun sang sang te afan kwal the wang chuan lal fanu chuan nuamati in a hlim hle ani chumi hnu kum thum hnuwa chuan ni khat chu lal upa pakhat hi ram hnuaya kalin kong abota a ni engemaw zat kong chu boto ma chela alungai chuang lem lova achan chu luiluang ri le sawa sha moi tak tak mai te englai mai puwa asia renga wang chuan chung sawa sham ri te le luiluang ri te chuan ako har an hnem hle ani ni khat chu lal upa chu ram hnuaya akal ze lai chuan pitar pakhat anunga thil rit mel em mai phur hi awa mu a chu pitar chu athil phur te chu choka chanpui adu a ma se chu ti lai chuan anung lama tangin lo nei tu pakhat hi aron kala so pitar bul na ya chuan vakal reng suang che ti in aron shila lal upa chuan angai na sha lo mel tak mai hian engati mu apitar to in athil phur te chu ari mel em chu akhungai thlak iti velovem ni alo ti a lo nei tu chuan ma se ama chu adanglam riaw vin ishe velovem ni hetiang ram hnuaya pitar ama angrual to te alakala ni chuan mipa ngai anilo to pang doi thiam ani mai thia sin ti in alo soi vele a lal upa chuan ma se doi thiam ani le ni lo chu nangpo hian ishe chuang lawani lom ni chu wangin ke chuan chanpui kadu ani ti a choin chu pitar bula chuan avakala kapi ithil phur kha arit don e mai kalau phur chokang che a han ti a chu pitar chuan ma se arit te maya chin alo ti a lal upa chuan itan chuan arit viau po ni theye ma se ke chuan arit ka ti ve don hleinem alo ti vele a chu pitar chuan in ring tok viau te chu tlangwal kathil phur hi voi khat min chok to ni chuan khitlang sang tak chi pa ka che na ing khi kan thlen ma lo chuan I phur char angai to do na chin alo ti a lalupa chuan ole chu po chu ni se poi ka ti chuang hleinem khitlang sang taka khian nang kumu pato tak mai po hi ilon the ne chuan engwangin nge mo ke thalai zo khian ka theilo bik te lulang ni chu wang chuan ithil phur ka chok che chu rem ti mai ro ka phur to ni chuan in ka thlen thleng chuan ka phur zel mai do na lom ti in alo soi vele a chu pitar chuan mi thatak te chuan an thu tiam an bo chingai mi a lovania o chu wangin ingai twanun leang che ati a lal upa chuan ole thil engkim ka ngai twa fel vek nu in ka intiam chau zo kalum chu wang chuan tuna hian ithil phur chu minlo phur tir ve to ro le alo ti a ti chuan pitar te chuan athil phur chu ol samte ala thlai in chu lal upa chu a han phur tir ve ta thunga lal upa chuan chu thil chu adara a han a vele chuan rit athi in akalpui thei ta reng lo maya pitar te hne na chuan avan rit em ve mole engtin nge nangma khan ilo kalpui thei zo ti in makti hmel tak mai hian a han zo ta pitar te chuan khamo karinang chia ini hi ikumalano panwang maya chak em tura in ngai ringo tatin ni kha
tuna kha chuan I chak tok lo zia I she chuak chiang to via wang chu ti ro alo ti a lalupa chuan chakpo ka chak viau renga lum alo la ti ve chang a Peter te chuan ole ani chuan a that chu areng thuwa min phur chok turin in tiam to boka kanunga hian min lo zui ro le tia soin ama chu akal zui ta ngala lalupa chuan athil phur chu rit ati em awang chuan akal sort hlei theilawa Peter te in athil phur lai olsam te a ala thla thei mai te kha mak ati zwal tel mai ani chu ba ka tlang sang tak mai an lon chho na tur te a han thlir chho phe chuan a hu phur em maya Peter te ne na chuan khonga in kapur hi minute rei lo te chung chau min han hlan thlak sak lok mai te ani lo chuan tlang sang takalon chho tur khian chakna ka nei to don lawani ti in a han soya Peter te chuan nilowe ka ne na thui tiam to a chu wang chuan ipur hi kala khlak sak the lo che ni ma che ka chen na mun kan thlen huna chuan lo man thatak ka pe don che ni a ati a chutia Peter rin ati tlat si wang chuan lalupa chuan chaw to hle ma chela atum ati ru shama chu athil phur ri tak mai nen chuan akal le ta chau mai ani atopa chuan hun re tak an kal hnuwa chuan Peter te chen na mun chu an thleng ve thei ta a Peter te chen na mun an thlen rual chuan vatok rual te hi an nu an muang mai hian lim em mai hian an lo tlan khoma chu Peter te chuan o ka fa te u min lo ngai to ni mo a han ti a lalu panhe na chuan ithila kha lai thingkung hnuaya khan lo wang hat ro itui in tur karon kenang che ti in a han soi zui le ngala Peter te in a shilang chuan lalu pa chuan athil phur chu thingkung hnuaya chuan ngatin ama po chu thingkung hlim hnuaya chuan a han thu ha dam ve ngala a chau to awang chuan chutia thingbuk hlim hnuaya han thu tha dam chu nuama ti hle ani reiwak lawa chuan vatok pakhat hi alampan chuan ron kala chu vatok chuan tui in tur hi aron ken saka lalupa hne na chuan chu tui chu a han peta a lalupa in tui a hanin zo vele chuan ama chu alo chak thar le in alo harwang ta sut mai hian a in hria a chuti lai chuan Peter te po kha anbula chuan aron kal ve a vatok ne na chuan helal upa hi kachunga angil nei em a kathil phur hi ari zia shereng ma chela min lo phur chok ani chuan ka hne na athutiam te ti hlotling in riti in ha to em ma chela helai mun thleng hian aron phur thleng ta ni hi ti in a han shila lal upa hne na chuan tlangwal iphu ang nge in ilo man tur chu ka pe ang che ti in a han soi zui le ngala lal upa chuan kapi ke hian ka chakna te kha kalau chuangin ka jong te kha a chapo em a nangma zara mishing nuna thilpoi mo tak mai ka zir chuak to ni chu ke chuan inne na changa kalo mandona kalo ngai der to chin alo ti a Peter te chuan ole a tha ma che ke po in thilpe ka pek tur thu che inne na kalo tiam to a nang po in ka hne na I thu tiam te iti hlotling ang bokin ke po in ka thu tiam te inne na hian len chua ve ka du lom chu wangin ka thilpek tur che hi lom takin lazok mai ro tlangwal ti pa in lung hlu hring chi rong ang tak mai le khabu hring hi lalu pa hne na chuan apetani chu le khabu chuan atan wane na a thlen tur thu te lalu pa hne na chuan Peter chuan a shil boka lalu pa chuan le khabu chu lo la in Peter hne na chuan lom thu a soya ti chuan Peter te in atang chuan akal chuak vele ta ni
Peter te ina changa akal chuale nuwa chuan pan number tur po she chuang lovin ram hnuaya chuan ate kuala hun engemaw chen ram hnuaya kong a bole nuwa chuan lal ram pakhat hi awa thleng ta hlol mai ani chu lal rama lal chuan na tho turte alo pek thei be zein lal upa chu lal innam panin akal ve ta top maya lal hne na chuan mithiam tak ani thule na tho tur amamo thu te a han soya lal tan po chuan mitangkai tak alani thei tur thu te a soi re zela chutianga a soi zo hnuwa chuan lal hne na chuan Peter te in le khabua pekha pevele in thil peka ta na alo ken zak ani thu a soi le ta ni lalin chu le khabu chu a han keu vele chuan a chunga chuan a fanu ne na ram hnuaya an kal dun lai hi alo langa lal fanu chuan kapa han en ve ma te helai mun hi ka mun ngai nat ber ani hi helai mun atang hi chuan ram hnuai zong hi alang thei ve ka chin ti in phur em mai hian a han soya lal chuan animu mun moi tak chu ani nge ani hi alo ti ve a chu thu chu a soi zo man chau tia chuan chhum cha em mai hi a fanu ne na anum na chuan lo langin an mani chu aron khu tamuk maya lal chuan ama kutak ngial po chu a mufia hlei thei to lova chu chhum cha tak mai chu a han kian le meu chuan lal fanu chu alo om ve to reng lovani lal chuan mangang em mai hian ka fanu khoya nge moi om le ti in a han zong kwal vela ma che mun tin renga chuan zong ma sela lal fanu chu mo tur a om mia alavani chung thil chu le khabu chunga lo lang chu ani a chu le khabu phek le lama chuan lal fanu mi tui ri keplunga lo changta po chu alo lang ve a chu thil chu a han mu hnuwa chuan lal chuan thilom zia a she thiam ta wara he hi angelte mal somna chu ni hi he le khabu hi tu pek chenge khoya changa ine nge ni ti in lal upa chu azot tamol mola lal upa in chan po ala chan man ma chuan lal chuan khonga in min han rilte he le khabu pe tu che hi khoya nge om a om na hmuna chuan khonga in min ruai sha mang che kum engemaw za chung ka fanu abo to a ani chuan ka fanu omna chu a hringei don ani ti in a han soi chhun zum le ta a lal upa chuan kapu keipo in lal fanu omna chu ka shabik mi a lo mai ma che he le khabu min pe tu Peter che na hmuna hi chuan ka hruai theyang che a mai ro chu keima ka lo vakal masa anga kan nu chuin kan hnunga min lo zui ve mai don nia ti in a soi ve ta a lal chuan ole ka sakor chak thaber hian ikal don nia keini po inunga chuan kan lo zui ve thuayang che ti in a lo changa ti chuan lal upa chu lalina pek sakor chunga chuan chuangin Peter che na mun lampan chuan a inkhal chuak ta ni chuti lai chuan khuwa chu athim don thet to a Peter te che na lama ve thung chuan Peter te chuan vatok pakhat ne na chuan ka fanu tu na chuan khuwa te athim to don boka dila zukal to ro le ti in alo shil me ka Peter rin a shilang chuan chu vatok chu dil lampan chuan a thlok ta ngala dil kama adin vele chuan a thla te chu an lo ta thla a lal fanu hmel tha em maya alo changta ni lal upa chuan thingkung phena changin vatok lal fanuwa achang lai chu alo mu ve renga makati ema lal fanu po chuan mi tu emo in an lo enani ti sha in vatoka chuan changle in Peter che na mun lampan chuan man mo takin athlok kir le ta ni lal fanu in Peter bula awathlen chuan Peter te chuan enga tinge ilo van let le ma em ve ti in alo zota lal fanu in a chan ma chuan Peter te chuan ole thil thleng chu kalo she ve kalom tuna chuan a huna alo thleng ta e
in chunga lo valut to ro le ati a Peter thu chu o yin lal fanu vato ka chang chu in chunga chuan aluta ni chumi hnu maya chuan lal upa po khan chulai hmun chu alo thleng ve le chi a anhunga chuan lal le lal nu po an lo thleng zui ve ngal boka lal upa chuan Peter hna chuan tuna mai khan lal fanu helai hmuna alo kal kha ka hmu a chuan vato ka achang boka ni ti in a han soya Peter te chuan ole ka hria lom tuna chuan heile alo kir le to e ati a chutia Peter te in a soi zo vele chuan in chunga chang chuan lal fanu chu arun tlan chuaka lim takin anu le ba lampan chuan arun tlan ta a an chung kwa chuan lim takin aning kwa ta vong vong mai ani Peter te chuan lal hna chuan lal ber tuna chuan I fanu chu ibula alo le to e helai hmun hi engthilin nge lo hruai thleng che ti in a han zo ta lal chuan ilo soilok ange yin amita changa mi tui lo chuak tui kep lunga lo changta in helai hmuna hian min lo hruai thleng ani kalo chapo em awangte keima thu kadu em wangte le ka chung kam moi lo tak tak mai te wang khan min ngai dam turin ka ngen che ni ati a chu vele chuan Peter te chu angela alo chang le ta a lal hna chuan ifanu hian I chapo na le nangma thu I du na te midang te hnuai chia I chin na angte kha a chhun ve reng reng lo che ni chu kabula a che na anung changa chang hian ka she thei ve ka ni ati a lal fanu chuan angel hna chuan nangma hi mi tha le ngil nei tak mai ini zo ka ni ikianga ka chen chung zong hian nangma fanu tak tak ang mai in mangai le dua takin min engkol thina ni kha chu wangin ka ngai sang che in I chunga hian kalom tak zeta ni chuan I thu soi lal chapo le midang te hnuai chia ching tak mai chuan alal ram le mi pui te hne na chiat na le lungai na chau a thlen thina ni tia I soi hi adikani ti chiang takin ka she to bokani chuan chapo na le midang te hnuai chia chin hi fin na le thatna mel malian berani tia I soi po hi adikani ti chiang takin ke hian ka she to bokani heng thil hi kan zawai tan hian apui mo khop mai tuna chuan kan wa hian zirlai thatak kan zir chuak to ni hi ti in alo soi ve a angel chuan ole nang hi chu lal fanu ril ru thiang hlim le fing tak mai chui ni nge ani hi chuan lal ber thil zir chhuat tir che ka duwa wanga har san dam tak ka pal tlang tir che wang hian min ngai dam don nia ma che ka soi ang khan lal chapo le mi in vai vung tak mai chuan alal ram tan chia na le lungai na chau a thlen thina ni tuna chuan ka ti tur chu ka zauta ni in ka hria ti in a han soi ve le a lal chuan ole kalom lu to ke nang hian tui kep lung manga ka fanu mal somna ipek mai ba ka tuna chuan ke po hi thil tam tak min zir chhuat tir ta ni hi chapo na le mani thu du lu tuk te midang te hnuai chia chin hi thil thalo tak ani ti tuna chuan ka zir chuak ve to lom alo ti ve a ti chuan angel chu lom thu shila an mang tha zo hnu in lal chung kwa te chu an lal in lampanin lim takin an hong ho ta ni lal fanu le lal upa po chu chian thatak mai in kom nge em an lo ni zui ta boka tuna chuan lal chu mingil nei le midang te hria thiam na nga tak mai alo ni ve to a chapo win midang te hnuai chia a ching le to ngai lo bok ani ole ka thon thu chiar a to thlenga min lo ngai thlak saka wangin in zawai chunga lom thu ka soi le e ka thon thu choi tak te chang khan nang ni po in thil tam tak in lo zir chhuwa ve nge ka be se ani tuna chuan bible chang toi te ka lo chiar le lo ka nge sam number za som thum pariat na chang ruk lalpa chu chung nung tak anina a mitlom te chu angai sak thina
mi chapo te ero chu la taka changin a hre thin chapo na hi pathian huwa chung tak mai ani ba ka keini mihring te ngei pawh hian mi chapo le mi hnuai chhia ching tak mai te bula om chu nuam kan ti ngai mia lawani tiro u chu wangin keini chu mi in ngai tlom le pathian chi tu midang te ta na ngil nei tak ni kan tum cheu don nia